Pathian thu thiang hli lo ngai thla ang u zopa bung som thum pahni eli huwa thu soi tin heng mi pathum te hian zopa chu an chang zel talova fela inti ema wangin ti chuan barakela fapa eli huwa bus mi ram thla ho zinga mi chu a thin rim te em maya pathian ai ma a ama thiam a in chan tira wangin zopa chunga chuan a thinari mani zopa thian pathum te chunga po chuan a thin rim boka zopa chu thiam lo an ti chunga chan ngai na an hriat lo awangin anni chu a aya upa anni awangin eli huwa chu zopa hne na thu soi velovin alo in khek renga tin eli huwa chuan heng mi pathum te hian chan ngai na reng an hreta lo ti a hriatin a thin ur ta hle maya ti chuan barakela fapa eli huwa bus mi chuan a changa heti hian a ti a kano panga nangni in upa a chu wang chuan ka tima ka ngai dan po ka hril ngam lo che u a khware in hril sela kumtamin finna zirtir te se ka ti a ma se mi thil hriat thiam tir tu chu mi hringa thlarau om engkim thotheya tho chu ani kumtam hi an fing chuang lova upa ten thudik an hre thiam chuang lo chu wang chuan mi ngai thla ula ka ngai dan ka han soi te ang ka ti ani ngai te u in thu ka ngak renga soitur in dap thleng khan in trandana beng ka lo chirenga ani ngun takin ka ngai thla chu a ngai ro u zo patnial hne theiemo a thu le thla theiemo in zinga tu ma in omlo film khur ro u fing tak kan tok lo ani mihring ni lovin pathian chawin a hne theiang in ti rokange a thu in keimi la vom ve lova in ti dan ang mai in ka chang don heklo anin khap thudera an dan reng hi kam khat ma soitur an nei talo dang renga dinga an chan to lo awang hian keipo in ka ngak ve reng don emni keima pualin ka changa nga ka ngai dan ka han soi te ang thula ka nga hle si a chung lam ril ru in mitur na sa ani ngai ro u ka thinlung hi wain hu chhuwa na nei lo ang ani a wain peng thar angin apuak don tre pani thu in ka in hri thladone ka anga nga ka changang tuma ka za pa lo mayanga tuma ka fakder heklowang fakder ka thiam si lova chuti lo chu misiam tu in milabo thuai mayang bung som thum pathum na engpo ni se zopa ka tong hingai thala ka thu zong zong a hian beng lo chite ngai te hei ka ang ta a ka le in thu a soi hi ka thu te chuan ka thinlung il zia atilanga ka pui chuan a thil hriat chu dik takin na soi do ne pathian tharau chuan misiama engkim thotheya tho chuan engkim ti theya tho chuan nun na mi pe i thei chuan mi chang la tran kho la ka ma a hian i thu te chu siam rem ro le ngai te pathian lam thu a chuan nang ma ang bok ka ni a luma siam ve bok ka ni ngai te kei hi mi hlau su la kanor lu tuk lawang che ka beng hriata i soi to taka i thuri chu ka lo hre to a ka thiang ani bo chia na nei lovin ka fi hlim ani kholo na nei lovin i ka chunga rem chang adap chhuaka a hmel ma a mi chiar ani ka ke a kolmi buna ka kalna zong zong a chui chuak ani iti a ngai te ka changang che heta hian i felzan love pathian chu mihring a in aro puizo kani thukhat ma a chan lo awang in enga nge ama i beile pathian in kong khatin thu a soi thina ani kong hni po in poisak lo po ni se mumanga zan in larna a chuan mi te tui taka an mu thila khumlai zola an mu chia chia lain mi te beng chu ati honga an thu don chu ati heta mihring chu a thil ti thul tira a chapo na chu a thup sak theinan ani chu thana liam lovin awonga anun po khandai laka boral lovin a khumlai zola natna a thununin a oma aru zong zong na sup supin ti chuan chote a huwa a satui mel takte po adu lova ati sa alo cher deuh dawa mu tham ani lova ru hlir alo ni a ani chuan thina ko tlang hnaya anun chuan ti boral tu te a hnai to ani mi hne na atana tha hria tir turin atan van tir ko palai pakhat sang zing mi omsela tin chumi chuan ama du sak takin thana liam lovin chan himang che tlanna ka hmuta
ataksa hi tlei rol thar le sela awang lai chakna ni te chu lo kir le to se ti sela chumi chu pathian hne na atong traya ani chuan lo poma a mel chu hlim takin a hmu anga anin a hne na felna chu a pele ang mi te ma a hla sa in kaswala thil dik chu ka ti kholowa ma se mi thung ru love thana liam lo turin mi chan hima kanunin kho eng alo hmu ang ati a ngai ro mihringin nun na eng a hmu theina na thana ta hruai kir turin pathianin heng thil zong zong hi mihring hne na voi thum ati ani e zopa hun takin mingai thate longoi la ka han soyange soituri nei chuan mi chang la soiro thiam chan tir che ka du ani chuti ani lo chuan mingai tharo longoi la fin na ka zirti rang che bung som thum palina tin eli huwa chuan soizela nangni mi fingte u ka thu te ngai thla ula nangni mi thiam te u in beng do ro u ka in eimi a hria angin bengin thu a thliar sang ani bengin thu a thliar ani kanta na dik chu thlangila a tha chu keima ni in ichianang u zopa chuan felzong ka felani pathianin ka thiam na mi hnol sakin ka thiam reng chung hi to theya mi chiar mai po a bo chhian na ka nei lo chungin ka hliam chu ti dam rual ani lo ati si zopa ang hi tu nge om tui anga deu na ina kholo na ti tu te pola mi suak swal te ne na leng thin chu pathian chunga lom hi mi hringin enga ma asot pui lo ve ati veinen chu wangin nangni meril ru nei te u mingai tharo u pathian chuan thil suak swal ti in engkim ti thei chuan thil dik lo chu ati teu lawang mi te an thil ti ang zelin a thung ru langa mitin anom da nang zelin an chunga a thlen tir don si a ani pathian chuan suak swal takin atilul lawanga engkim ti thei chuan a rel kholo hek lawang tu nge lei hi ama optira khovel pumpui hi a hne na koltir ni ama tharau chu a hne na ala kira ama tho chu a hne na ala khom le chuan minung zong zong an boral rualanga mi hring chu vai vuta achang le mayang hriat thiam na inei chuan hei hingai thala ka tongri hi beng khon ro thudi khotu chuan ro arel angem ni mi fel le thil ti theia chu thiam lo i chan tir angem ni ani chulal ber hne na tlak tlai lo pa milian hne na suak sual pa ti tu ho tu te po du sak bik lo le mere thei aya mi hausa ngai sak chuang lo ani a an za ina kut chhuak an ni si a mit khap kar lova an thia zanla ya mi te an khura an rala mi chak te po kut lovalak bofin an om mi hring om dan chunga mi tale na a phei khai zong zong a mu vek si kholo na ti tu te an bi ruk theina tur thim a om lova thi na dei hlim om heklo pathian ma aro rel na akal turin mi hring tan hun bi arwat si lo mi chak te chu ati triawa an thurel lovin an huna midang te ada thin chu tiang chuan an thil ti te chu hria in zana an ma ni ati chhia a anoi bowa mi te mit mu a an ni chu mi swal hremin a hrema ama laka an pen bo awang le adan te an pui sak lo awangin abeng thleng khopin re theite an rum tira ani chuan hne chhia ti au thom chu alo hria a ani chu lo ngoi sela tu nge thiam lo chan tir theyang a hmel a thuplain tu in nge mu theyang namta ni mo mimaltan emo thu hunani pathian shelo mi chuan ro rel lo na tur le mi pui an ok ai lo nan mi in pathian hne na chuan poi ka khoi lo na a hremna ka tuar si ka hmu lo chu mi zirtir la kholo na ka ti po in ka ti to lowang atingai em ni pathian thung rul na chu i du ang kher em ni dona i lo hnial ni ke ni lovin nangin i thlang tur ani chu wangin i hriat chu soiro khai miril ru nei te le mi fingte mi ngai thla apiang po in zopa hi chin chang hrelovin atong mai ani e athua hian fin na a om love mi ti puyang zopa hi mi swal atonga wang hian fia fai vekin om se ka ti ani aswal bel cha in a hela kanzinga akut abenga pathian chunga athu atui tam mai ani hi bung som thum panga na tin eli huwa chuan a soizela hei hi dika ingayem pathian ma a ka felani iti hi thil ti sual loila katan tha chuan na enge oma
katan hlok na enge chuang iti te hi ka han chang te ang che nang le ipol pui te nen van lam dak la ente chhum te khi en la nang aya asan jok khi thil iti sual po in atan enge poi i bo chiat na apun po in atan enge puyang i fel po in atan him hnan pui tur i omim ni i kutata enge adon i sual na chuan nang ang mihring chaw a khoya i fel na chuan mihring fa chaw a khoi thei ani ne chiana atama wangin an ruma mitlak te ban awangin chan ngai nan awa ma se tu man min siam tu pathian chu khoya nge zana hlamin saktir tu noileng te aya min zertir nem jok tu chungleng te aya finga min siam tu chu an tilo ta chuan an ruma tu ma nan chang lo misual te chapo na awangin pathian in dil na loilo chu angai thalovanga engkim ti theyan angai sakhek lowang nang lek phei chu e ama ka hmulove thurel tur chu ama a om renga ama ka ngak renge i hantia tuna hian thinrima aron shem mai lo awangle wan thuan na aron poisak mai lo awangin zo pahiana ka a ang mai maya chinchang shelovin athu atui tam mai ani hi bungsum thum parukna eli huwa chuan a soi zela ngoi ri la ka ko mu ang che pathian mingin soitur kala nei chawania ka hrian na ka han form khom vak te ang misiam tu chu felna ka bel don ani ka thu ado hau lawania hrian na fam kim nei chu ikianga a om hi ngai ro pathian chu chak tak ani a tuma a hmusit mai lo ril ru chakna a chuan a ro pui ani misuak sual chu a zo lova ne chhia te re chu dik takin a rel sak thin mi fel te chu a en san lova lal thu thlenga lal takianga kum khwa in a thut tira choi moin an om jok thin kulbun an lo ni a ne chhia na hruya phuar an lo ni chuan an thil ti le an bo chhia na te a en tira an lo chapo to zia te nen zirtir na lama an beng ativara kholo na laka anin lamlet nan thu a pe a an poisaka arong an bol chuan an ni te chu muingil takin an mangra langa an kum te chu nuam takin an poisak lowe ro chuan khandain an bora langa hriat na lovin an thi ang thinlunga pathian za lo mi te chuan thin uran khola ama phuar an nui po in tran pui dilin an aulo mi bol hlo te zinga chuan an wanglai nan thi a ani chuan shom tuar tu chu a shom na mangin ati chuaka ne chiana mangin abenga tivara ani mang an na ata chu hun zau tak nek chep lo na a chuan a hruai chuak ang chia i chu hlui chu thavin a khatang ma se nang chu mi suak sual te soisel na in i khata soisel na le ro rel dik na chuan man che ani thin ura wangin husit na ril ru ipuda ange thin ura wangin mu sit na ril ru ipuda ange tlan na man na sat zia hian hruai bo che su se mang anga i om lo nan i oka emo i thashui chakna emo atokem ni zan chu chak su mi te an hunata an boral na hun ani e fim khurla kholo na lam hoisu hei hi sho om tuar aya i thana ni si ngai ro pathian chuan a theina in zo takina ti ani tunge ama angzer tir tu om tunge ati dan tu ro sak tunge iti diklo ti thei an na tho ti ro pui turin shreng ro mi ten zaya an choi thina chu mitinin chu chu an ena mi ten hlataka tangin an thira ngai ro pathian chu aro puye kan lo shelo po a akum zat te chu zon chu arwal ani lo tui mal far te te chu a hip chawa tui hu a intifimin ro a achanga wanin asur tira mihring chunga atlabuan buan thin ani chhum trai dar dan te hi mihringin a hre theiam ni abuk zari dur dur te hi ngai te avela a enga the dara tuifin riat mong te akhu a heng hian mi te thu a rel saka eitur tam taka pe a kol phe in akut te chu akhu a atum tak fu turin atir thina khopui ri chuan a chungchang a puanga ran rual te po in thlipui lo thoka chuan an puanga bungsom thum pasari na hei wang hian ka thinlunga khura a phu hlop hlop ngai thangun la a orol te le aka alo chuak ri te chu van pum pui hnuaya atir chuaka a kol phe chu lei top thleng thlengin a hnuwa chuan a orol a chua a ro puina o chu atiri dur dura a o an hriat po in a chol tir chuang lo pathian chuan mak takin a o atiri dur dura
thil ro pui tak kan hriat phak lo ati ani vur hne na chuan leya tlaro ati a chutiang bok chuan ruale thlipui te hne na po mitin reng kut chu ati khong zawa ami siam zong zong ten an hriat nan ti chuan ramsa ten big bo na an pana an buzola an om renga chimlam pindana ta thli chhia alo thoka marlama ta khowot pathian tho wangin tui khal alo oma tui zau takpo a khal zawa ani chhum cha pui te chu nongin ati khata chhuma chuan kol phe ati dara ama hruain an vir zor zora khovel chen theina zong chunga hian a thupek apiang an ti theinan zilnan emo aram thatnan emo zangai wang emo a aron omtir ani zopa hei hingai changte beng sikin pathian thil ti makte chu ngai tuate chung chu pathian in thu apek dan le a chhuma kola phet tir dan te isya emni chhuma kan thei dan te hriat na fam kim nei tu thil ti makte hi isya emni chimthli awanga le yare thiapa isil fen alo lum zia te hi ani chu van i kai phar pui theim ni dar thalang chhun khal ang maya khau chu ane na kan soi tur chu min hriat tir ro le chimna awangin kan soi thiam lo hi ka soidon ti ama hril tur emni mani inti boral mi in achak ngai emni tuna khi alo thota a chem kianin vanzola eng ro pui chumi in an en ngam lo mara tangin rang kachak eng alo zama pathian chu ro pui rap thak takin a in thuama engkim ti theia chu kan hu chuak theilawa thil ti theina le dikna a aro puya felna anga a hne chhia lowang chu wangin mi ten ama an tia inti fing te chu tuma apoi sa chuang love bung som thum pariatna lalpan zopa achang tin lalpa chuan thonga leivir atangin zopa chu achanga heti hian ati a hriatna tel lo thu a thuron ti thim tu hi tu nge ni mipa takin ipuan vengla thu ka zot ang chia mi hrilang che leilung ha chan ka phum lai khan khoya nge i om i hriat thiam chuan soiro alen lambi te tu nge thlia i hremek mo ani le achung zol te na tunge zam anga chan chu khoya nge adin hi a tunge akil lung phum hi tunge akil lung phum ni warpar arsi ti anzai khoma pathian fa te zong zong an aw lai khan tuipui chu chhula alo chhuwa lai khan tu in nge kong lo khar nan asil fe na tan chhum ka siama atuam puana thim cha tak achim chin tur te ka siama adan na le khar na tur te heti thleng chau hian local la pel hausu ta hian i phone vel to pro se kati ani leikhu na tikianga misuak swal te thing chuak turin i piana china jing hne na thu i pe in khofing chathi a mun tur i hriat tir ngayem leihi nem na a hlum nem angin atilang danga silfen za hrang ang nukin alang ta a misuak swal te eng chu chu sakani a anban leksan chu ti thli ani tuipui hnara te ilut to ngayem athuk zia te ifang chuak to emni thina kongka te chu i hne na ti lan ani to em thina daihlim kongka chu i hmu to emni leizau zia te hi hre phak emni i hriat vek chuan soiro an ramri i hruai theia an in lam kong chin i hriat theina tur chuan eng chen na kong chu khoya nge thimpo chu khoya nge a hmun i hria ang chu chunga chuan i piang to a ini te po atam to alom vur da khol na hmuna ilut to in real da khol na hmuna po ilut to emni boy huna tan tele indo le in be ni atana ka khep chu ani engkongin nge eng hi atrai dara chaklam thli po hi leichunga a in the dar tu in nge ruwa puita na luan korle trek dan na kong siam trek ta na kong siam tu ma omlo na le mishing chen lo na thlera ruwa sur tir turte ramro le pilril ti hnong turte lo betring to tir turte in ro in pa aneyem ni dai fim te hi tu shin nge tu chhul atangin nge tui khal hi alo chwa wana tanga vur lo tla thin hi tu shin nge tui te po lung ang mai in asaka tui pui thuk chung te akhala siruk khi i phuar khom thein chhoshei wung tlar khi i phel dar theyem ni arsi te khi a hun bia i hruai chuak theyem ni zang khwa ho te khi i hruai theyem ni van thil ruat te chu i hria in leya hian thu in ei tir theyem
anan tur che in chhuma ta ru apui van oni aw tha theiam ni kol phe te chu I hne na lo kala heta hi kan om ti turin itir chuak theiam ni tunge chhum duma te khian fin na da a tunge ar si thlok te hriat thiam na pe tunge fin na a chhum te hi chiar theia van tui thol tunge lei bo thei vai vut te a in hlom khoma leitlang te a in bel bom hi sakei bak nei tan ei tur I zon sakin sakei bak nei wanglai te chak dai I pe theiam ni an pu ka te an bo a se turan chan lai hian chou ak hi ano te ei tur la chama pathian hne na an ram lai le an vai lain tu in nge chope bung som thum pakwana lungbang sathar no nei hun sia emni sajuk no nei hun I chin chia theim ni an pai chung thaza ti chiarin an hrin hun te isia emni an boka no an singa an veizo mai ani an no te chu an pian atlanga ram palai lenga an thang liana an kal dara an puite hne na an kir to lo ram sabeng tung tu in nge sezol chhuwa ram sabeng tung chak thunna tu phel nge anom nan thaler karwat saka an chen nan ram trau khopui hulum chu a hmusita khaltu auri a hrengai lo atlatna chutlang tunga ani a thil hringa pianga zong chhuak thin itan sele pa chu chhor thei em ni ang iran ina ariak du angem leile na a hrui I ba tir theiangem inhnunga leiruam aron chok rualangem ni achak em awang main iring thei don em ni inhna chu ikol tir don em ni ibu te I hrui zola ronda khom turin iring mai theiam ni ostrich thla wang thuang takin a in khong vela ma se a thlaki le a hmul te chu an ngil neiem ni leya atui a hnut chhia vaivuta a khu luma mi in arab ke theia ramsa ten an chil ke theiti a hrele to lo ama no ni lo ang hrimin ano te laka a in chungonga a thil ti chu a thlon don emo a poisa chuang lo pathian in fin na a hai chamtira hria thiam na apek hek lo awangin tlan bo tuma a han in sing sak meu chuan sakor le achung chuang te chu a tham lo mai sakor chakna te hi ipek em ni anghonga thrui ban em ni khaw anga kat turin isiam em ni ahnar tum dur hlo om zia te hi phai ruama ake aphiat tluta atha asova indo hriam hrei ma chon turin a chuaka lo reng a hrelowa azam ngai lova khandai laka atim ngai heklo achunga thalbom ari roka feile thal atli zor maya lo om takle thin ur takin a kho puata totorot thoma ading hle theilo totorot arik phot chuan chei ati a in beina chu hlataka arima hria a ho tu terol le in beina ho nen ifin na awangin mu chu a thlok chovin chimlama thla azarem ni muwan lai thlok chole sang takabu a chep hi ithupek emni kham ko wa te a chenga lung to lot mun him taka ariak thin chuta tang chuan ei tur abi thla a amit chuan hlataka mu ano te po in thisen an do ta sarwang omna a chuan om zel ani bung somlina tin lalpa chuan zopa hne na soi zela soi sel tu chuan engkim ti theia chu hnialang mo pathian hnial tu chuan changang hmiang ti in ti chuan zopa chuan lalpa chu a changa ngai te kei mi poimo thamlo te hian engtin nge ka chanang che ka hup mai ani voi khat ka soi to a ka chang to lawang che ani voi hni ka chhun zom to lawang ati a tin lalpa chuan zo pachu thonga lei vir atangin heti hian a changa mipa takin ipuan vengla thu ko zo tangchia mi hrilang che ka thurel te mi sut sak don emni thiam I chan thei nan thiam lo mi chan tir don emni pathian ban ang ineyem ni ama angin khopui ri o I chhuwa theim ni lalna le za omna han in bella choi moina le ro puina in thuam ro khai I thin rim na akhat liam chu lei chuak la mi chapo piang chu NB kin ti tlom te khai mi chapo piang chu NB kin ti hniam la mi suak swal te chu an din huna rabbet ro le vai vuta phum hlom la mun birwa an mel te phor khom te le ti chuan ikut ding lam nge in a chan him thei cheti ke nge hian ka hria ang chu ente nangma ang buka behemot ka siam hi bong anga hnim ring mi ani ngai te ma achakna chu akonga a oma
atha hrui chu adul thuar omani sidar angin amei ati khawa amal pui tha te chu a phiar tlat mai aru te chu ngen korong ang ani a fu ke chu thir tlon ang ani pathian siam u ber ani asiam tu chuan atan khandai asiam saka tlang te chuan cho an chua sak thina chu churam sa zong zong tual chaina ani lotus buk hnuaya te aboka pumphir hnuai le duma te po lotus buk chuan azar hlima luya tuipui su thla chuan a hual vela ngai ro tuya lo len buan buan po in a hlau ngai lo aka thleng po in jordan lian ma se azuam zel a inral rin la in mi in an man theim ni anara an thil thei angem ni bung somli pakhatna ngakwain leviathan inuk chuak theim ni shui shrualin alei iphuar bet theim ni phai ruang shuin anara ithil theim ni ngakwain akhabe ithil tlang theim ni inhe na dilna tam tak asiam angem ni inhe na thune min asoyang mo kumkhwa arong bol tua iman turin inhe na thuthlung asiam angem ni sawa anglekin ikhal theidon emni I meichhia te kayata ni hling thayang mo sangaman tu hoten indorna nan hmangangem ni sumdong mi te zinga an semdar angem ni avun khatin thir hling te aluwa nga feite iria thayem ni achunga kuthan thlak te in beidan tur chu ngai toro itile to ngai lowang ngai ro mishing be seina chu a thlona ni a hmu mai po in a beidong ngala ni ama chok tho turin tuma an ro rum ngam lo chuti ani chuan tu nge ka hma a ding theyang tu nge ka rul le tura thil mi pe hmasa om van hnuaya thil engkim hi kata ani a fu ke thu a ka ngoi reng lowanga a tha hrui chak zia le a taksa in phut tok zia a te po tu nge avun pon lang chu hlip theyang a khabe thua ni chunga tu nge lut theyang tu in nge a hmel kong ka pui chu hong theyang a hak kwal vel chu tri bai om takani avun char chu a chhuan ber ani char ang maya phui tlat ani a insik phui chi awangin akara boruak po alut theilo an in zom thewa an in phan tlat awangin kai the theiani lo a tho chuak chu awar sung sunga amit te chu khofing chat ang ru mai ani aka atangin mei ala chhuaka meisi te atrek ura anhar atangin mei khu alo chhuaka saso bel ngor le phai ruang mut ang vutin a tho te chuan mei hola tiwama aka atangin mei ala chhuaka a ngonga chakna a oma ama a tri bai omna atwal chai renga atang chung vunpo khing rut taksa nen in belbom tlat khoiche drol lo ani a thinlung chulung anga sakani ani rot somna lung hnuai jok ang mai ani ama alo tho chhuwa meu chuan pasal tha te po inan hlawa an thla phangin mani po anin se to thin lo mi in khandain beima sela a hne lawang fei emo thalemo fei tram emo po in thir te chu bu polang leka angaya ngen chu thingmoi anga thalin atitlan chelowa alaka chuan virvom te chu pol bul anglek ani tal tum te chu pol bul anglek angaya fei tram vung te chu anui san mai ani a hnuai lam pang te po lampe siam tak ang ani diaka te chuan bu chil khol ang mai in aboka tui thuk tak chu bel angin ati so bu tui pui chu hlo bur ang leka asiama akal na hnu chu a eng roka mi in tui pui chu var bu in an hu thin leichunga hian ama angreng anom love hlo nei hau lova siam chu thil sang apiang a en thina in luling te zinga a berani bung somli pahni na tin zopa chuan lalpa chu achanga zopa engkim iti theiti ka sia itum dal rual engma a omlo tu ani nge hriat na lova thuron thup bo tu hi chu wanga lom ka hriat thiam lo te katana maklutuk ka hriat lo thil te ka soini ngai tharo le ka han soyange thu ka zot ang chia mi hrilang che benga hriat na mai zongin ka hre to chia ma se tu na zong ka hmuta che chu wang tak chuan ka intena vutle vai vuta thu in ka simta ti in tin lalpan zopa hne na heng thu te asoi hnu hian lalpa chuan elifaza temani mi hne na chuan ichunga le ithian pahni te chunga khan ka thin urna anasa ani ka chia hlo zopa angin ka chungchang thu dik takin in soi si lo chuti chuan
tuna bong pa pasari le beram pa pasari kengin ka chia hlo zo pa hne na vakal ula intan halral in thoi va hlan ro u tin ka chia hlo zo pa chuan atong trai sakang che u a chu chu kalo pomanga in at zia ang zel chuan ka tilowang che u ka chia hlo zo pa angin ka chungchang thu dik takin in soi si lova ati a chuti chuan temani mi elifaza le suhi mi bildada le na amathi mi zofara te chu an vakala lalpan thu apek ang zel chuan an tia tin lalpa chuan zopa dil na chu apum ta a tin zopa chuan na thian te pathum ta na atong trai chuan lalpan zopa chan chu ati thale ta a lalpa chuan zopa chu a hma a anei let ni apele ta a ti chuan a u nau le a far nu zong zong te le tun hma a hmel hriat zong zong te chu a hne na an lo kala a ina chuan chu hlui te an kila lalpan achunga thil thalo a thlentir zong zong thuwa chuan an tuar puya an thlamuana mitinin a hne na chuan tangkarot lang te le rangkachak zungbun te an pe thewa chuti chuan lalpa chuan zopa hun hnung chu atir aya na satakin mala soma beram sing khat le sangli sanghong sei sang ruk sebong tuak sang khat le sabeng tung pui sang khat aneya fapa pasari le fanu pathum anei boka tin a hmasabera hminga chuan zemi mai asa a pahnina hminga chuan keziai pathum na chu keren hapuki tin ram zong zong a po zopa fanu te anga meiche mel tha an omlo an pa chuan an ni chu an nu tra te zinga ro chan tur a pe ve hloma tin heti hun hian zopa chu kumza le kumsomli adama afapa te chuan li thlengin a hmu a chuti chuan zopa chu tar tak khub bi in athita a ti hian zopa chu kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen